chuan request om wangin Facebook a video upload dan kan lo tilang don ni request se do din siam thaya until shelo emo problem min nei hrim chu comment section emo number ka da private in min lo zo thaya in request thai pokani tuna kan lo tanang mole masabera zon Facebook apps an lo tanga chuanin status update na khanin click on chuanin photo and video ten do tlenga ta hianin in video do kan thlang don ni heilang ta se kan next tanga tekan caption ni chu in do han chu tenga post mai da ni ai upload me ka kan so der chuan until post kan in do chuan normally profile a lo in load bong do le ka chuan Facebook apps pang below Chrome te mo engmani browser manga upload dan ai nang do ranga tan chu status ta include tanga chuan video hi in tile mai nga lao permission hai pe don ni ga chu clearly mi ne han dang nam na chuan ni upload le nga in video to hain chu select to panga lai sir mi hin pet lenga post antinga anhul loka le mai do ni ma ang thu khan